Samuela le khabu pakhat na bung som ni na chuti chuan Davida chu Rama khua a nayo thata chu atlana Jonathan a hne na akala enge mokati le enge nikabo chiat ipa chunga hian enge kati suala hetia mitha atum hinile ati a tin ani chuan thatsu e a ithitop lovang ngai te kapa chuan mi hriat tir lovin eng ma reng reng lian se te se atingai lova enga te lul nge heng thu hi kalaka azepang azep top lovang ati a tin Davida chuan ipa chuan imi khongai dan hi a hrechiang hle mai si a Jonathan chuan hei chu hrekher su se chuti lo zong alungai don e maye ati aniang amai ro chu lalpa nun na le inun na chalin ka soye thi na ne na kanin kar chu pen khat chau ani ti in asoi uar le a chuti chuan Jonathan chuan Davida hne na inun nain adu apiang chu kati sakze langche ati a tin Davida chuan Jonathan hne na ngai te naktu khi thathar ani dona lal hne na chlui kil ngei tur kani a nima sela ani thum ni tlai lam thlengin phul lama biru turin ka kalzo ka nge tin ipain ka omlo hi lo hrechuak ta ani le Davida chuan a khua Bethlehem ma vakal lok min dil ngoi ngoya an chung ko tana an kum tin in thoi hun ani e lo ti la tin a that chu ati chuan i chia hlo chu a thla amuanga nga amai ro chu a thinarim chuan thil thalo ti atum ani ti hremayang che chu wangin i chia hlo hi that takin ti yang che i chia hlo chu lalpa thuthlunga ilu pui to sia amai ro chu bo chian na nei kani chuan nangman min that mai ro engatan nge ipa hne na mi hruai kher kherang ati a tin Jonathan chuan that su e a ichunga thil thalo ti kapan atum ti ka hriat phot chuan ka hril don lo che emni ati a chuti chuan Davida chuan Jonathan hne na ipa in bung takin lo chang ta hlau ang che sela tuin nge mi hrilang ati a tin Jonathan chuan Davida hne na hote phula ivakal te ang ati a ti chuan phula chuan an vakal dun ta a din Jonathan chuan Davida hne na lalpa Israel te pathian chu hretu ni ro se naktu kheti huna emo nithum nia emo kapa ka handop huna ngai te Davida chungchang thu a thalam mani chuan a hne na mi tirin ka hril don lo che emni tin kapain ichunga thil thalo tidu ta sela ka hril lo che a thamuang takai kal theina na ka thla lo che chuan lalpan Jonathan chu ati ti in ti sela chu ayana sa po in tin lalpa chu i hne na omro se kapa hne na a thin angin tin ka thi lo na tura kadam chung chawalalpa khongai na chu mi mu tir ni lovin kumkhwa in ka chung te po i khongai bang suang che lalpan Davida melma leichunga ta ti bo vek nu thleng po in bang suang che ati a chuti chuan Jonathan chuan Davida melma telaka lalpana phutang ti in Davida chung te hne na thu athlunga tin Jonathan chuan ama ahmangai na chalin Davida hne na chia cham le a ama nunna ahmangai ang chin ahmangai si a chuti chuan Jonathan chuan a hne na naktu khi thathar ani dona i thut mun aru dona wangin i omlo alang nge dona nithum i om hnu chuan chuk thuaila ma na thil alo omlaya i bi ruk na huna khan lokalla ezel lungbula chuan om rengang che tin in them thiam ni om takin thal pathumin asira karon ka panga tin ngai te kalla thal te kha wazong muro ti in no pang katiranga no pang hne na ente thal te chu i hnung lama kha a ome la la local ro kati chuan lalpa nun na chalin ka soye itana muan omin lautur om lo ani anga amai ro chu no pang hne na ente thalte chu ipia lama so a ome kati chuan
kalbo mayang che lalpa chuan a kalbo tir che ani ang tin nang le kein thil kan soitak chungchang thua chuan ngai te nang ne na kan kara chuan lalpa chu a kum khwa ani ati a chudi chuan Davida chu phula chuan a biru a tin tha alo thar chuan lal chu chokilin a thu a tin lal chu nidanga a thut na pa ngai bangkianga a thut na chuan a thu a tin Jonathan chu adinga tin apnera chu solakianga a thu a Davida munero chu aruaka nima sela sola chuan chu mini chuan engma a soilo achunga thil engemo a omanga a thiang hlim lo emo ani anga a thiang hlim lo ani nge yang atiril ru a tin heti hiani a thathar tu kani ni chuan Davida mun chu alaruak ta chewa ti chuan sola chuan afapa Jonathan hena chuan enga tinge Jesai fapa hi nimina le voina chlui kil tura alo kallo atia tin Jonathan chuan sola chu changa Davida chuan Bethlehema kal midil ngoya mikalti ram ro khai kan chung te chuan khuwa chuan in thoinan nei dona ka unaw chuan omve turin micha tlata chudi chuan mi khongai thei chuan mikaltir la ka unaw te ka vatlo ange ati a chuwang chuan laldo kana chuan alo kallo ani ati a chuti chuan Jonathan chunga chuan sola thin chu alo urta thuta a hnena nang mei cheko mo le lul fapa Jesai fapa chui mual phaunan le inu saruak na ti mual phau turin I thang ti ka khelovem ni te lul Jesai fapa hi heleya chung zong ti nge inilawang I rampo chu wangin ko tir ngal la ka hnena han hruai tir ro a thingei turani ati a tin Jonathanan apa sola chu changa a hnena enga nge moti hlum turani angle enge ati atia tin sola chuan kho tumin a fei chu a han leka chumi awang chuan Jonathan chuan apan Davida chu tha alo tum nge ni ti a hreta a chudi chuan Jonathan chu do kana ta chu thinrim takina thowa chumi tha ni chuan cho akil ve talova apa chuan Davida ati mual phau e mawangin alungai pui ani tin heti hiani a zinga chuan Jonathan chu no pangte hruain phul lama Davida nena an mun ruata chuan akalta a tin anau pangnena chuan tlan la kathalka te hi wazong ro khai ati a tin no pang chu tlan lai chuan apia lama chuan thalaka pa tin no pang chuan Jonathan thalka tlak na mun awathlen chuan Jonathan chuan no pang chu a awa thal chu ipia lamaso anilom ni ati a tin Jonathan chuan no pang chu a awa lotlan thuairo man moro muang su a hanti a tin Jonathan no pang chuan thal chu a char khoma apu nen lama chuan akalta a nima sela no pang chuan engma a hrelowa Jonathan le Davida chau chuan thil omzia chu an hria a tin Jonathan chuan ano pang chu a hriam hrei chu a pe a hnena kalta la khua a lo han ho puite ta ati a tin no pang chu a kaltak vele Davida chu a mun chim lam pangata chu a lo thowa maya le si in chi bai voi thum abuka tin an infopa an trap du na Davida chu azwal kai bi ka tin Jonathan chuan Davida hnena thamuang takin kal ro lalpa chu nang nena kan kara le ka tha tele I tha te kara kum khwa in omro se tia lalpa minga chia kan chamdun to kha atia ti chuan athowa akalta a tin Jonathan chu khwa a chuan aluta a